Chibaile vekule tuntruma chuan kumsang hi som pakhata release Dream of 400 years kan clear haule donani atira chuan na thok panni lo langin kumzatam takliam to in lui chu an thiata concrete bang pakhat chu muin anan chutchia chuan makdeu main room pakhata chuan thilmak takan muta a chuin nei to chu director human ni in assistant nen an projector tor an soidun lai mek chuan na thok tu te chuan an thil mu chon ron chila human chuan in lam chu pan watin mishing ru ro chhuata le ring han mu chuan makti takin rei tak chu en wongwong ani na thok tu te chuan room chu thlan nian rin thole chu ru ro chu human te chung ko thlana phum tur chuan thoron an pe a ma se human chuan du lovin ru ro chu tunge ni ti sha ta du ta a Dr. Su hi chu ron langve in medical center a researcher ani achan pa J-bomb nen inde turan chu ama chuan ru ro an mu thu chu non chila human chuan ru ro chu zirchiana tan pe in anni researcher tan chuan hunrem chang takani ti chuan so hi chuan chu mini chuan ru ro en tur chuan akalta a human a han mu chuan a mu to nu a ngain ru ro chu antifaya ru ro thomno tang chuan meichia ni ti shain su hi chuan chu ru ro nen chuan ingkung kai tlata in shat na ala nei zuya amit tuya thin chuan maktakin ru ro chu aron trap ve in su hi chuan makti dewa han hoi chuan ceiling nam chu muta a zana amumanga chuan mi pain adara pangpar tatu chut sak chu muin chu thil chu kumliam ta po mu foin mase chu pa mel chu shi theilawa maktak main chu ta tu amumanga mu piang chuan adara pangpar chu lo om thinin amumanga mu zin paule atak tial tiala su hi chuan shi thiam lo hle ni vunlam doctor te chu mu foin ma se chan tak chu an thi theilawa atuka hiumina pa dioki chuan ru ro chanchin chu sha in an thla tu te thil chu vun him tlat adu wang chuan ru ro zir chiang tura pek chu lom lo hle maya chu mai ba ka human chuan an chung ko in hlui chu motila siam tumin apa ngai dan chu ni lo hle ni lepa doctor ten ru ro chun han en chian chuan a thi chan tur hliam pakhat ma an mu zo lawa a hliam an mu chun chu a kutin bung le hliam chau chu ni a kitinero himpialin atin chia chan chu a kut tha aman na sat em wangani na tam taka thon huwa su hi chuan lunch ai pui turin joybom chu mu a high school an senior chini in so hi chuan uanga en lai chuan J-boom chuan ngai zong in thlem thluk atum renga J-boom chu psychologist ni in so hi mang nei fo po chu asiani chuti lai mekin ruro mu chuak tu na thokpa choi chuan dioki amu a ruro mu na muna ale khathon mu chu pe in dioki an han chiar chuan mak ati hle a to ma shil lo turin choi chu ashil tangala khothim chuan human chuan chekina thom shain engwaka ma angai lo luitlata ma se thom ron rik non le a ava en chian chuan a hlau kher mai ceiling a mi pa in khai lai chu mu in a han hoi kwala a hoi let le chuan a lo bo le dai to makti tak chuan human chu aruma chuan a let ta ni chuti lai chuan choi chu ho mekin aip te tangin zungbun a phora chu zungbun chu ru ro bun lai aruk sakha alo ni konglai taka dingin chu thilangai to lai tak chuan rang tak main kar chuan aron suta thuta chuti lai vek chuan dioki chuan le khathon chu enin ru ro ming a han mu chuan an chung ko le khabului hain chu ming chu a mu zo ta haulawa chumi omja chu hun kal to mi chu an chung kwa an pom lo ti na ni atoka dioki chuan an chung ko uber chu mu in chu pa po chuan she om ati le a mi puiten thuti kan sha chuan a chung ko ming chia thlawin an chung ko himnan thudik chu zep an tumta a lepa test result chu chuakin ru ro chu me chha ni thole a thi lai chuan kumsom ni borvel ani ti doctor te chuan chi chuakin chunu chu an kidnapa
ruma thitura kalsanani anringa mase suhi chuan thutop siam mai ala du lo lepa dioki chukalin an research chu titop turina ngena ruro chulak le duin doctor ten thudik an thup thei arin lo wangani suhi chuan chu thil chu sia chuan humina mufatin ruro fin fianan hun tlem an lamamo thule arang theyang bera da le tan tum thuwa shila suhi chuan humina assistant hana chu thiana siamin an project tharatan zia lama lo puitoni an tonglai chuan suhi chuan amumanga pangpara mo thinle adara umange chu moin hena chuan humina design ani thule angai to chuani thoshila chumi nuwa suhi le humin te chu thlan in chiang tura kal le in rang tak main humina zona leiro chanron tla thutin suhi chuan chanman shamani suhi chuan hliamte enkol saklai chuan pangpar chanchin chu zotin humina chuan mipain mechitana mangaina choi theido entirnana asiam thoshil ta a suhi chuan in mak ati hleni ngai to azuidan po athiam lo zo khiala zana hena chuan thalak bel turin thana chuan kalli a mi pakhat chuan lo mu in chupa chu humina naw min aloni project dang boy puya ramdanga omni in dioki chu sum tamjok dil tura ron letle ani chuti lai chuan suhi chuan mu mangai nei le in chumi tum chuan pangpar chu apumin adara lo om to a ana po insorbing thelowin ruro thalak an en chuan adara chin chha na chu mu in chu thil chu pangpar tatu angati le a suhi ril ro chu ati buai hle ani shia chian le zwal tumin man lai thil hui da khomna chuan akala mithiam ti chuan ro bola chuan pen le pen tui che an mu thole thil jak an mu lo thon chila suhi chu thlana kal le in thil jak an nu chha be si lai chuan banga in thai rang a muta a ro tin bung noi te kha a she chuak ani rang tak mai chuan ama le ama chu an nam thuam ha a mangang tak maya bang ham vak vak chu mu in athil mo chu atak ang maya ngain hun kal toilet le ang mai nei sia a humin chuan ron koin a har chuak le thei chawani atoka chuan hiamin chuan ruro thalak tumakalin anha thoklai suhi in an thlir chuan amumanga ami pamel chu chi chuakin humina melang cha choni anha tholai chuan light ban chu lo tlu thutin suhi chuan avoi ni na tan a chan him le ta ni taya chuan suhi chuan amumang te chilin amain alo mu to ngaim ti azota humin chuan ngai dam dilin ala mu ngai lo thoshila anin biak lai chuan jaibum chuan ron ti buain suhi chu shruai ho a chutia humin ne na anin mu fo chu athi kani nikha chu humin chuan chekina tanga thomri chu shele in silinga mi pa inkhai chu awa mule a psychiatrist chu aboina shilin jaibum chuan hospitala alo mu a humin sha chian rem changa mangin humin chu apesia nang chuan en kol ta zoka humin chu mu in damdoi thiam na manga doi mu in ano panlaya aril rubaina vel anem ti ain fi a ahan doi mu chuan humin chuan mi pakhat kong hon tum chu mu in ma se har chuak le a jaibom chuan engma thatlo na nei lo tholo shilin jaibom chuan suhi le humin chuan inzom na thuk tak an nei chu a hlau ru he zokani chuti lai mekin suhi chuan ama le ru chu inang tata shat na nein fin fia tur chuan asam sample chu lepa ape a ru DNA nen chuan ain fia tira rilo te nuwa anin milchia ni ti shain suhi chu chi ain makati hle a thana letle in humin chuan alo mu a ko han tum chuan suhi chu engamu chuan thunun tlatin humin a chu rek bet tlata dioki churon kalin aron potson tawata suhi a har chwa nu chuan ngai dam dilin athil ti chu oi theilo hial zokani an pani chuan to ka in mule in suhi chuan ngai dam dil le in rek to kha ama ni lo thoshil ma se fin fia dani ro ashilawani andin munche cheyang zwal turin an pani chuan choyan mu a accident na liam chu dam to in anu puidam lo chu en kol me kani ru chanchin an han zo chuan le khathon an hu chhia chu shil du lovin zungbun chu petazo ka choi chuan zungbun chu van doina thlen tu angain da bowat alo du alo ni humin chuan zungbun chu apa
dioki piletin choi ti chung ko din mun cho shila dioki po chuan zungbun chu van doina thlen tu ngain an thla tu ti thana chuan eitur petur le an chung ko ta na tong trai tur chuan akala hiumin chuan an thlan tong trai na chu an chuan som panga na thla tu te ni ti ashita a hun seran man zo chuan dioki chuan lekha thon tho ruk tumin ma se lekha bom chuan ron tlakin abana tina a hiumin chuan zungbun an chia ngain chu thil chu angai ven sau sawa an chung ko uber mutur chuan hiumin le su hi chu kalin ama a dioki le kathonda bo tura shil tu khani a chupa chuan thana le kathona ngai ven lo thu shilin kalsan tur chuan a shila chumi zan chuan su hi da bo turin miswal ti chu tira kongkhar te chu kalnan ma se mi pakhat mu theilo chuan ron tran puin achuak theita ni chuti lai chuan hiumin naw min chuan apa bo ma le kathon chu muina ru chuaka suhi ne na shal duin poisa chu sum don na na mamoni suhi nen chuan inrem siamin atopa suhi kuta chuan le kathon chu omta a han chiar chuan hun kal to ron langin kumzani kalta chuan hiumin le suhi chu nu palim tak an ni a suhi chu mi pakhatin kidnapin a meya siamatuma mase suhi chuan du lovin atan chuak theita shama mase suhi pasal nu chuan mi padang nen che swala ngain anho chuak luita ni hiumin chuan achung te chu nial theilovin mase suhi a mangai na chu ana sazo kani suhi chu thlana shwain kongkhar ti takte pakhat oma thlatam tak chu ta chuanomin zanhun man pui turin kal thina ni suhi chuan azalen na hloma se apasal mangai na chu adam khu chwana na tok emema adara pangpar limte chut sakin mangai na chwai theilo entir na ni ni kha cho hiumin a chu achung ten nupui dang nei lui ti ran tum thu chu shain anin nei zana chuan ngai dam dil chung chuan ni tinala mangai tur thu a shila mase ni reilo te nuwa thlan kongkhar chu le ro chana ron char phuin chu thil ti tu chu tu dang ni lovin hiumin a nge yani su hi chuan trap chungin ti top tur chuan a nge na bangti chha te tumna lama te chuan a kutin te chu ati chheveka mase hiumin a chu ron le thau lovin amain thana chuan a kum khwa a athi ma chuan a pasal thil ti swa zongjong chu ziakin engtika ma ngaidam lo tur chuan chia chama su hi chuan le khathona chhar zo chuan a bianga mitui ron farta zo izoya atok zinga hiumin a chu bia in thana kal to lo tur le anunna ta na hlo thonom thu chu shila ama po chuan motum to lawani hiumin a chuan shi thiam lovin ruro thalaka enna lama chuan su hi me le lam chu mutel ta a dioki chu ran nang le in ruro chu ti chhevek tur chuan le pa kala su hi po be tumani mase tui mo chuan akut chu thununin ama le ma chu in bitta a chu thil ti to chuan su hi chu puin man ani a mase cctv an en le chuan thudik chuan shetani su hi an chu anu chuan le khathon chu doi ki peletin hiumina nunna ta kumkhwa kalbo chu tumta a anu loka hiumin chuan le khathon chu mu in thudik chu hrechuak ta a chuta chuan thilkal to ti chu hrechuakin silinga in khai po kha ma ni ti encheta ni chuti lai chuan su hi chuan jeibu ma le kha chu mu in hiumin a hena chuan thil je palo neya adam lo do ta shil bang chuan a medical license thlingin atwar theni su hi chuan a kalbo ma chuan boi khatma bito do tur chuan a shila le khabua chuan hiumin a thi ma a thil zia po atelani suhi le hana chu thuziak zong tur chuan chekina letle in box lui tak phena in ker chu an muta a chuti lai chuan hiumin a chu lepa anun luya anupui mutur chuan kalin rang tak main ru ro chu ron nung le in a rek beta hiumin a chuan belet lovin athil ti swal chu ashiat wangani suhi chu ron thleng halin hiumin a thi ma thun hu chha ti chu asoita a annun hlui chu ron lang le in hiumin a nupui thar chuan suhi ala mangai ziale zantina mu thin thua shia a pasala pa te chu shilin tiluina wang chuan hiumin a chu suhi thatura kongkhar an char phuitir ni in alo let le bat tur thu suhi chu shila mase han let le chuan a chung te chuan chekina chuan an kal nan ta ni suhi ne na nom dun thei to don lo ti she chung chuan thuziak mangin ngai damadila ama chu in ti hlum ta ni annun pa nga ya let le in ru ro po chu in beng dai ta a atopa pasal po chu ngai dam ta ni
dioki chuan pa ngai takin thlana aphuma athil tia chuan in chirani atopa suhi le humanity chu annun hlui ron lang le in an pani chuan hlim takin an mudun ta a khati zong kha he movie kan thlir ho tur chu ni e